9 tan page number 44 multiple choice question an lu tang sets chu chip chiar taka in thil thei ni lo video tang ram chang MBSE ha class 10 apo kan en non le don ani chuan chon no chiar au ka ti khai no chiar anga si ri tum don ni MCQ chuan number 1 lu tung ni nga ting e question ni ti ma sabera a set A is a set of factors of 30. Factors of 30 thì chu 30 divide thầy tu te tí na ni. Ani chuan 30 divide thầy tu te chu heng zi nga hian a lawa. Chu tu nge aron tí na ni mai ni. Which of the following is not a member of A tia tungin rin. 1 in 30 sem them thầy, 2 in them thầy, 10 in them thầy, 17 in them thầy lo. Chuan factors of 7 ni lo chu 30 ni lo chu di 17 ni kan answer ang ta ni chuan apa hi na an en lenga number 2 kan en le chu number 2 chuan if A is a set with number of A hay cardinal number ani mo chu nga zat ti na ni set chu nga chuan m ta se ti m zat ani chuan a subset of A chu enge ni ang ati a subset son don chuan a chu nga zat kha 2 to the power m mani don tani entina I tahin dukde na textbook abi kan don ni power set subsets ne na power sets en na chu hey inta ula power set tahin lu tanga consider the set a khan 10 le 2 ta se pani ani a number chu cardinal number pa 2 ani member pani nei amar a subset te chu pali ri don ni he 1 2 3 4 pali alo ni ta ni chuan 2 to the power 2 hey pani oma wagin 2 to the power hey m ni ta se 2 ida chuan pani ni wang 2 ida chuan 4 a chu don din hey pali ron chuak hey pathum ni ta se 2 to the power cube bidang chuan a formula kha kan nei hey 2 to the power m na ri ma ka chu ni ta ni hey A a member te ka m ni ta se tero tu tinge asat kha soilawa a number sa ta kha m ni ta m ai hian 2 3 4 5 te kan nei the 5 lo ni ta se 2 to the power 5 ani me chuan m a chuan 2 to the power m dina kha answer to chu da na ni chuan enge kan answer a kan nei ti chuan hei 2 to the power m kha kan answer ni 17 ni a 2 to the power m ani chuan next kan en le nga langa x is equal to hey chiar ngun tangin longa charo x is equal to x such that x dinani such that x to soifia don soifia na x such that x is a letter of the word application dinani chu mion je chu set x chu nga hian member te chu application tia a word tia a letter te ani mo ani chuan a roster form in da don taila member te in ber hinge ni ang atinani chuan hey entaula member a hian application oma repeat lo tur ni A P L I C T O N ani hey akan repeat lo letter kha repeat lo chuan I solution chu C enda thak chuan C application chu applicton tinani a repeat lo wangin repeat mi lo tur chuan kan answer chu C ani chuan 4 kan en leang 4 chuan en tingeti if A is equal to x such that x is a letter in the word election ati election the word ta mi hi A member ten ni set A member ten ni ti chun enge repeat lo tu ka ti E anianga L C T I O N ani chu exact nge hey number of A cardinal number exact nge chu ti tu tenge ti lawai tu tenge ti chuna chunga hin hey kan da tha azat minzo the number of A ti do chuan 1 2 3 4 5 6 7 8 ni dona chunga chuan tu na ve thung chuan chiar non to lo tu ro 1 2 ti ka chiar to bangin 3 4 5 6 7 B kha I answer ang tani B kha kan solution pasari awam ti nani chu election a chuan chiar non lo khan pasari kan nei ti nani question number 5 kan en le hang given the set A 1 3 7 oma set B 2 4 6 oma set C 0 2 4 6 9 oma which of the following may be considered as universal set for all the three sets A B C D set A hey hi inaya 1 3 7 B hey hi oma C boka heng ho zong khom na hi enge tin an universal set enang hey
0 1 2 hey hey hi 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 oh hey hi solution ani nothing yet 10 om man ti universe se la chon heng mi tin an nei ba an nei thei ti na ni oh he ma se heng mi hi an nei kim thlap tur ani nei kim thlap tai chon 0 nei lo oh hey pa phe chin kim lo le zual chuan di kha an solution ani nga tik le nga copy thak tur oh ka om je hriat pa khan question number 6 kan en liang which of the following is a finite set ati finite set ani chuan ato thlenga chiar thei aza chiar thei represent thei khani a chu kan end on set of lines which are parallel to the x axis are parallel lines kan si thei za ti x axis chu hei hi don ta ni horizontal line is hi x axis ani hei oh x axis ani ya chung lampang vertical kha y axis ani ya chu 2D ya 2 dimensional chu bang chon hemi line is parallel line siam thei zat oh hey a parallel chu hey yeah parallel lines is line siam thei zat chu infinite ni mo idam chu panin siak thei zo lawang siak zo lawang chuan finite set ani lawa chuan b a set of numbers which are multiples of 9 ati multiples of 9 tiom je chu 9 sem thei tu chu factor ania multiples chu 9 time tables so inali 9 time tables si atop theng kan thalo ni 9 into 1 million mo 9 into 2 billion 9 into multi-billion tam du tu atop theng kan thalo chu wang chuan finite set ani lawa infinite set ani amo infinite ani chuan c a set of prime numbers ati prime numbers song chi kan thaseng lo ni prime number chu pasabera chuan prime number chu 1 le ama chu ni sem thei ti na ni chu 2 ani 2 in chan phot ani prime number 2 ani 3 ani 5 ani ti kan chau na top dam chung song pon prime number hi kan thaseng lo chuan nge ni infinite set samo infinite set salam ta ni chuan to pera di kan ne ya set of prime ministers of India the Indian prime minister nei to sa chu kan thei ni kha in lo google nga exam nge nei chu atop thleng kan tu na hian Narendra Modi ania mo nakina midang anon ni le nga chu asat kha kan na chiar thei thlap ani chuan kan solution chu di ani ta ni chuan tuna 7 kan lut leng hala nga consider the set A a chuan 2 le 4 an oma B a 2 4 6 8 10 oma engber hingedik atini pakhat na a chuan A is belong to B adi A om hi B ponane dinani chuan B a chu A is a subset of B around the subsets kha kan siam subset som je kha heta chia tu ra ti cheu kha no chia non leang chuan C a is not a subset of B around the lea D a number of A is equal to number of B diklo jing sa poka kan ri a tro chuan nge ni tang A belongs to B A to B ta ni dik ve thei tho ma se dik ti lo belongs a chuan I dik zok chu B hi ni A is a subset of B je chu A nei song hi B pon anei ve B alal zok B na nga zok ti na ni chuan A nei po hi anei tel ve ti na ni subset ta chuan solution chu B hi kan mang zok A belongs to B I in ti la ti thei zok chuan 8 kan lut leang 8 ta chuan in which of the following x is equal to y di set x le y in an na chia zong ro ti ni equal ania equivalent ani lawa equal set ani chuan enang look the win a x a pqr y a stu and equal lo mase anin equivalent pathum be oma equivalent mase a oma in ang lawa answer ni thailo chuan b a x equal to set of days of a week chu Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ani set of months of a year y chu inang lo chiang lo tuk tro January, February ni inang lo chuan c kan en le x such that x is a multiple of 40 multiples of 4 to 4 timetables ti nania y ding en ve en le 4 1 is 4 4 2 are 8 4 3 are 12 4 4 are 16 so on and so forth padik mel ve tro multiples of 4 to 4 timetables ti nania 4 atang tan tur ti nania 4 bel chho zel khan hei y ki 4 8 12 16 kha 4 timetables lo tlat mai ni chuan d kan en lenga d ya chun letter in the word English atia English letter how to e n g l i s h ania y a e i o u the vowels ani de anin ang lo rap thak chuan x le y in an chu c lo ni ta ni chuan hei hi
set builder form mo set builder form chuan multiple of 4 atirunga da tu tinge kha member a tu tinge om kha ron soilawa he ve thung chu roster 4 kan ti kha o tabular kan ti kha o chuwa chon tunge member a om ti ron soi chiang ni o chuan si na to ber 9 a given the set a here negative 1 0 le 1 oma which of the following may be considered as power set of a ti power set of a chu eng ber nge ni angati pathum ania he 1 2 3 ni chuan kan formula kha 2 to the power m ania m aya pathum oma 2 to the power cube chu minus 1 0 1 lo ni a tu ting e zian khet ponga lo khan answer kha kan tha thei ni ta hin o chan chu a formula power set formula kan ri a chu number of power set of a formula 2 to the power m ani ta hian m is equal to khat ni thum 3 chuan 2 cube is equal to 8 oh 2 into 2 into 2 into 2 chu 8 ani chuan pariat om hey 1 2 3 4 5 6 7 8 chuan di kha answer kha mo tu tinge om lak chu khet lo po kan shortcut khana formula ma kan chok thei ni oh chuan ka uluk tewin lo ti ve ula video hi ka explanation hi uluk tewin nga thlak non le tu rani oh chuan taima ula le ka zero la chuan equation copy thlapin oh adik na in answer in sia kanga equation in copy nga chuan hnuaya solution in tianga answer ti in non sia ka oh chu non thelu to ni